Thlahtu bulte leh zawlneite bung sawmruk pakhatna Saula chu hnawl a ni ta. Saula chu hun khirh tak mai Gilgal-ah khan fiah a ni a, Lalpa rawngbawlna chu zah lovin thil a ti a, nimahsela a dik lohnaah chuan siam that leh rual loh a ni chuang lo. Pathian a ring a, a thupek leh a thute zawm leh theih nan insiam that lehna hun a pe a ni. Gilgal-a zawlneiin a zilh hauh khan Saula chuan thil sual teh chiam a tih a hmu lo va, dik lo takin a chungah an ti zawkin a ngai a. A thil tihah chuan thiam a inchantir a, a thil tih dik lohnaah chuan chhuan lam a siam a. Chumi hun atang chuan zawlnei nen chuan inhmuhna hun tlem te chauh an nei a. Samuela chuan Saula chu ama fa ang maiin a hmangaih a, mahse Saula chu mi thinchhia leh thinbutut deuh a nih avangin zawlnei chu ngaisang mahse a zilhhauna avang chuan a haw deuh tlat a, a theih tawkin amah chu pumpelh a tum tlat a. Thuawihna a Lalpa tan Israel te hruai tura tlak leh tling a nih leh theihna turin Lalpa chuan Saula hnenah chuan a chhiahhlawh chu thu a va hrilh leh a, Samuela chu Lal hnenah chuan a lo kal a, thu chu a hrilh ta a. Lal chuan Pathian thupek chu a ngaih pawimawh a, a zawm theihna turin Samuela chu Pathianin a tir a, Lala ruattu thuneitu thu thovin a sawi a ni tih a hrilh a. Zawlnei chuan ti hian a sawi a, Sipai hote Lalpa chuan Amalek miten Israel hote chunga an thil tih Aigupta ram ata an lo chhuah laia an lo dal dan te kha ka chhinchhiah reng a, Amalek hote bei turin kal la, an thil neih zawng zawng zuah reng reng nei lovin ti boral vek rawh, a hmei a pa leh nausen te, hnute hnelai te, bawngpa te, Beram te, sanghawng sei te, sabengtung te nen tihlum vek ang che a ti a ni, a ti a. Amalek mite chu thlalerah khan Israel hote do hmasa bertute an ni. He mi an sualna avang leh Pathian nung hmusita milem an biak avangin Mosia khan an chung thu a lo sawi tawh a, Pathian chuan a mi Israel te chunga an sualna chu a lo ziak diam a. Hetiang hian thu a pe a, Van hnuai chhina Amalek ho hriat rengna chu in ti bo hlauh tur a ni, in theihnghilh hauh tur a ni lo. He thil hi kum zali zet puan tawh a ni a, nimahsela Amalek ho te chu an sualna atang chuan an hawi kir chuang lo. Lalpa chuan heng misual tak te hian theih sela chuan a mipuite leh amah biakna chu he khawvel atang hiam tih bo vek an tum tih a hria a. Tunah chuan hrem tura rel hun rei tak lo tih khawtlai tawh chu hlenin a awm dawn ta. Pathianin misualte chunga a dawh theihna chu mihringte chuan sual khawih nana huaisen leh zual nan an hmang thin a. Hun rei deuh dawh theihna entir a nih pawhin sual hremna rapthlak tak chu an pumpelh chuang lo vang. A hna, a hna danglam chu a thawh theih nan leh a thil tih, a thil tih danglam chu a hlen theih nan Lalpa chu Perazim tlangah a tho ang khan a tho dawn si a. Gibeon ruama a thinur ang khan a thinur dawn a ni. Kan Pathian khawngaihna a khat tan chuan hremna chu thil tih mak tak a ni. A nuna ka nun chhung chu misuaksual thihna ah hian lawmna reng ka nei lova, misualin a awmdan a kalsana a nun hi ka lawm zawng a ni zawk. Lalpa chu Lalpa chu Pathian lainatna a khat, mi khawngaih thei tak, thinnel tak, ngilneihna leh thu tak ngah, mi sang tam tak chunga khawngaihna lantir thin, bawhchhiatna te, suahsualna te ngaidam thin, nimahsela suahsualna chu hrem lovin a chhuah lovang. Phuba lakna ah chuan a lawm lo na a, a dan bawhchhetute chu hrem lovin a chhuah lovang. Hei hi lei mihringte tihchhiat hlen lova an awm loh nan tih a tul a ni. Mi thenkhat chhandam turin mi thenkhat sualsim duh hauh lo te chu a tih hran a tul a ni. Lalpa chu a thin a nil a, nasa taka thil ti thei a ni a. Misual chu thiam a chantir reng reng lovang, thil rapthlak takin felna avangin a dan rah beh tawh chu tundin leh a ni ang. Dawhthei taka nghaka hrem duh lohna chuan sual chu rorelna hmaah chuan hmelma rapthlak a nih zia a tarlang ang a, dan bawhchhetute chu hremna rapthlak tak chuan a nghak reng a ni. Nimahsela a hrem lai pawhin Pathian chuan zah ngaihna chu a hre reng a, Amalek hote chu tihchimih vek tur an ni a, kan hote an zinga cheng ve thin te chu zuah tur an ni. Heng mite hi. Milem biakna ah chuan an filim vek lo nain Pathian nung betute an ni ve a, Israel te thian an ni. Heng hnamte zingah hian Mosia nupuia unau Habopa, Israel-te thlalera an zin chhung zawnga zui vetu a awm a, a ram hi a lo hriat tawh avangin nasa taka tanpuitu a ni. Mikmasa Filistia-te hneh an nih atang khan Saula chuan Moab mite, Ammon mite, Edom mite chu a do va, Amalek mite leh Filistia mite a do apiang chuan hnehna thar a nei zel a. Amalek hote lakah mawhphurhna a nei tih a hriat chuan indona chu a puang a. A thuneihna leh zawlnei thuneihna tang kawpin indona a han puan chuan mipuite chuan an rawn pui ta chiam a. Indona chu ama hmingthanna atan a ni lova, Israel-te chuan hnehna leh chawimawina leh an hmelmate thil an laksak chu an chang tur a ni lova. Pathianin Amalek mite chunga a rorelna hlen chhuah nan indonaah chuan a thu an awihzia lantir nan an kal tur a ni. Saula chuan Amalek mite chu Havila atanga Aigupta ram dep sur thlengin a bei a. Amalek mite lal Agaga chu a nungin a man a, mipui zawng zawngte chu khandaiin a sa thlum vek a. Amaherawh chu Saula leh mipuite chuan Agaga chu an zawh a, Beram tha tha te, Bawngpa tha tha te, a thau thau te, beram no te, a tha zawng zawng te nen. Chungte chu a tihlum duh lova, a tha lo leh an duh loh apiang erawh chu an tihlum vek a. Amalek mite an hneh dan chu Saula'n hnehna a chan tawh zawng zawngah a ropui ber a. Hei hian a rilru chapona chu a ti alh leh a, hei hi a thil tih dik loh nasa ber amah tiboraltu chu a ni. Pathianin a hmelmah te Ti boral vek tura a tih chu tluantling lo deuhin a zawm a. A hnehna ropui tak chu ama ropuina turin Lal a man chu a nung chungin hawn a duh tlat a. Saula chuan chung lai vela hnam dangte tih thin ang chu Amalek ho leh Agaga chungah chuan tih ve a duh a. Mipuite chuan rah tha tha leh a thau thau te leh ran thil phur thei turte chu anmahni tan an duh avangin an ha va. An sual khuh nan rante chu Lalpa tana thil hlanah an duh a ni, an ti a. Hei hi anmahni rante an hum theih nan an duh a ni. Saula chuan fiah a nihna hun tawp chu a thleng ta. Ama ngaia Pathian duhdan nia a ruat chu ama thu thu a rorela awm a tumna entirna chu a lo ni ta. Hei hian Pathian aiawha roreltu ni tlak a ni lo tih a ti lang chiang a. Chutianga hnehna changa Saula leh a sipaite chu in lam an pan lai chuan Samuela inchhungah chuan rilru hahna tawp khawk a thleng ta. Pathian hnen atang chuan Samuela hnenah lal thil tih dana a lungawi lohna thu chu a lo thleng ta. Saula, Lala ka lo ruat ta chu ka inchhir a ni. A mi zui lai chu min hnuchhawnin, Ka thupek angin a ti si lo va, tiin zawlnei chu lal hel tak maiin thil a tih danah chuan a thin a rim a. Thil rapthlak tak puan tawh chu tih danglam leh theih a nihna turin zankhuain Lalpa chu a au va. Israel-te chakna a chu a do ngai lo va, a inchhir bawk hek lo. Mihring a ni lo va, mihring anga inchhir chi a ni lo. Mihring inchhirna chuan rilru inthlakna a thlen a, Pathian inchhirna chuan thil awmdan zawng zawng leh inzawmna chu a ti danglam a. Mihring chuan Pathian nena an inlaichinna chu Pathianin a duhsakna a lantir avang emaw, amah ngeiin a duhdanin a inthlakin a intihrang thin. Nimahsela Lalpa chu a ngai reng a, Niminah nen, vawiinah nen kumkhua pawhin a pangaiin a awm fo vang. Saula thu awih lohna chuan Pathian nena an inzawmna a ti danglam a. Nimahsela Pathianin a mite a pawm dan chu a danglam chuang lo. Pathianin a thil duhte chu a pangai reng a. Amahah chuan danglamna leh herna hlim reng reng a awm thei lo. Zawlnei chu rilru na tak chungin a tukah chuan Lal thil tisuala chu va hmu turin a kal a. Samuela chuan Saula chuan a sualna te hmu chhuakin inchhira inngaitlawmin Pathian duhsakna chu chang leh turin a duh em em a. Saula kawng zawhna ah hian a vawikhatna ah chuan kawng chu la awlsam hle in a lang a. Saula thu awi lohna avanga bawlhhlawh chu a hmui a, dawt puin Samuela hmu tur chuan a lo kal a. Lalpan malsawm che rawh se, Lalpa thupek ang chuan ka ti ta e, a ti a. Lal thu awi lo thusawi chu Samuela bengah chuan a awi awm loh lutuk a. Zawhna siamin chung beram be ka benga lo let leh bawngpa bu ka han hriat te chu engtizia nge ni si a ti a. Saula chuan a chhang a, Amalek mite ta an rawn laksak a ni. Lalpa i Pathian hnenah inthawi nan mipui ten beram tha tha leh bawngpa tha tha an zuah a ni. A dang zawng zawng chu kan tihlum vek a ni, a ti a. Mipuite chuan Saula thu chu an awi a, nimahsela ama inthup nan a thu awi lohna zawng zawng chu mipuite dik lohnaah a puh vek a. Saula hnawl a nihna chuan sawi hleih theih lovin Samuela thinlung chu a ti na a, Israel sipai ho zawng zawng hmaah chuan puan chhuah tur a ni. Chutianga hnehna chang chapo leh hlim tak maia an awm lai chuan an Lalpa, an hruaitu ber dik lohna chu puan a tul si. Saula chuan Israel-te hnehna chu Lalpa nen inzawmna engmah a neih tir duh lo. Chutianga Saula helna chu Samuela'n a han hmuh chuan, Chutianga Lalpa'n nasa taka duhsakna a pekin Pathian thupekte bawhchhia a, Israel-te sual kawnga a han hruai chu a thin a rim em em mai a. Samuela chu Lal thusawi pehhelna chuan a bum lo. Samuela chuan lungngai leh lungawi lo takin, Ngai rawh, nizana Lalpan ka hnena thu a sawi ka hrilh ang che. Nangmah ngaiin mi te tak ni mah la, Israel hnam hotu atan a siam i ni lawm ni? Lalpa chuan Israel te lal atan hriak a thih che a ni lawm ni? Amalek hote chu tiboral vek turin thu a pe che a ni lawm ni? Engtizia nge Lalpa thu chu i awi lo? tiin a zawt nawn leh a. Saula chuan inthiam chawp a la tum ta che va, E, Lalpa thu chu ka zawm alawm. Lalpa min tirhna lamah chuan ka kal a, Amalek lal Agaga ka rawn man a, Amalek mite chu ka tihlum vek alawm. Amaherawh chu mipuite chuan ral lak thil beram leh bawngpa te tih boral tur zinga a tha tha te chu Gilgal khuaah Lalpa i Pathian hnenah inthawi nan an rawn la a ni, a ti a. Zawlnei chuan a chunga thurel chu ti hian a sawi chhuak ta. Lalpa chuan, Lalpa thuzawm chu a lawm angin, halral thil hlam te leh inthawina te hi a lawm em ni? Ngaite, inthawina aiin thuawina chu a tha zawk a, beram pathau aiin a thu pawm chu a tha zawk a ni. Helna hi a enthiamna sual te nen a in ang a, luhlulna hi milem biak leh Pathian lem biak tluk a ni. Lalpa thu i duh loh avangin ani pawhin Lal atan a duh ta bik lo che a ni, a ti a. Lal chuan he a chungchang thu hlauhawm tak a han hriat chuan thil ka tisual der mai a ni. Lalpa thupek leh i thu chu ka lo bawhchhe reng mai a nih hi, mipuite ka hla va, an thu ka lo awina lamah hian, tiin zawlnei thuchhuak hlauhawm tak a hriat avang chuan Sawla chuan a hlau va, a dik lo a ni tiin a sawi a, a hma chuan luhlul takin a pawm duh lo va. Chuti chung pawhin mipuite chu a la dem tlat a, anmahni a hlauh vangin a lo sual ta tih a puang a. A sualna avanga lungngai a ni lo, hremna a hlauh vang maiin Israel lal chuan Samuela chu ka sual ngaidam la, Lalpa ka biak theih nan min hawpui leh rawh khai a ti a. Saula chuan simna dik tak chu ni sela chuan a sual chu mipuite hmaah chuan a puang tur a ni a. Nimahsela a lungkham ber chu thuneihna la chelh reng a, mipuite'n an la rin zel chu a ni. Samuela awmpuina chu hnam pumpuite a thunun theihna tichak turin a duh mai a ni. Samuela chuan ka hawpui tawp lovang che, Lalpa thu chu i duh si lova, Lalpa pawhin Israel ho lal atan a duh ta bik lo che a ni, a ti a. Samuela chu kal tura a han her chuan a puan fem chu a han chelh a, a thler ta a. Vawiin atang hian Lalpa'n Israel ram hi a chhuhsak ta che a, i aia tha zawk i thenawm a pe ta a ni, Samuela chuan a ti a. Saula chuan Pathian a chunga a lawm lohna ai chuan Samuela'n a tuithlarna chuan a tibuai zawk a. Mipuite chuan Amah aiin zawlnei chu an ring zawk tih a hria a, Lalpa chuan Lala, midang hriak a thih nghal angem? Thuneihna chu a kengkawh thei lo tih Saula chuan a hre vek a. Samuela'n a hnawl ta si a, mipuite chu a chungah an hel nghal mai angem tih te chu a ngaihtuah a, a hlau va. Zawlnei hnenah chuan Saula chuan, Ka mite upa leh Israel hote hmaah hian mi chawimawi leh rawh, Lalpa i Pathian ka biak theih nan Min hawnpui leh hram ang che, a ti a. Pathian hrilh angin helna chu a chhuah loh nan Samuela chuan Saula hawpui chu a tum a. Nimahsela, Pathian biakna chu ngawi renga hriatpuitu satliah mai a ni. Thil rapthlak tak tih tur a la awm fo va, Samuela chuan Saula chu zilh havin mipuite hmaah chuan Amalek lal chu rawn hruai turin thu a pe a. Israel sipaite'n an thah zawng zawng te aiin Agaga lal chu sual ber leh a rawng ber mai a ni a. Pathian mite tih boral tuma nasa taka beitu a ni a, amah avang hian mi tam takte milem biak tir an ni a. Zawlnei thupek ang chuan khur chungin a rawn kal a, thihna kha chu a pumpelh tawhah a inngai a. Samuela chuan, I khandaiin hmeichhiate fa nei lova, a siam angin i nu pawh hmeichhe zinga fa nei lo mi a ni ang, a ti a. Samuela chuan Agaga chu Gilgal khuaah Lalpa hmaah chuan a satsawm ta ber mai a. Samuela chu Rama khuaah a kal a, Saula chu a inah Gibeah khuaah chuan a chho ta a, chuta tang chuan zawlnei leh lal chu vawi khat mah an inhmu leh tawh lo. Lal thutthlenga thu tura koh a nih khan Saula chuan thuneihna a neih chauh zia hriain zirtir theih a nih erawh a inring a. Hriatna a tlachham a, nungchang lamah that lohna tak a nei a. Nimahsela Lalpa chuan Thlarau Thianghlim chu amah kaihruai tur leh tanpui turin a tir a, Israel-te chunga rorel tura thil mamawhte hriattir turin inngaitlawm takin Pathian kaihhruaina leh finna chu zawng zel sela chu chu dinhmun sang tak maia a tih tur chu ropui tak leh hlawhtling takin a ti thei sel tur a ni a. Pathian kaihhruaina hnuaiah chuan thatna leh chakna thil mamawh zawng zawng chu nei tur a ni a, sual lam kaihhruaina chu a thi vek tur a ni. Hetiang hi Lalpa'n amah a innghat tak zet te chunga a tih tum chu a ni. Hetiang hian Lalpa chuan a hnathawk turin mi tam tak a ko va, mi inngaitawm leh zirtir theih te an ni. Amah an zira an zui zel theihna hmunah chuan a dah a, an nungchang dik lohna te chu a hriattir a. A tanpuina dil zel thin te hnenah chuan an dik lohna te tih dik leh theihna chakna te a pe a. Nimahsela Saula chuan amah a inchawisan zel theih nan a ring a, Pathian chu ṭih lo leh a thu awi lovin a inring lo va. Lalṭhutthleng a koh a nih chiah khan Inngaitlawm leh mahni a innghat lo mi a ni a, mahse hlawhtlinna a han neih khan mahni inrintawkna a lo nei ta. A rorel chhunga hnehna ropui tak a chan hmasak ber atang khan chapona a lo chhuak a, chu chu thil hlauhawm ber rawn thlentu chu a ni ta. Ropui taka sipai lama a thiamna Jabes Gilead-a a entirna khan Hnam pumpuite chu a chawk thavin a ti phur a. Mipuite chuan Lal chu an chawi mawi a, Lalpa aiawh Pathian ruat a nihna chu an hre chuang lo. A tirah chuan Saula chuan Pathian a chawi mawi a, mahse a hnuah chuan chawimawina leh ropuina chu ama tan a la ta vek a, Pathian avang chauha ropui a nihna a hmu ta lo va, a rilru chuan Lalpa chu a hre chang ta lo. Chutiang chuan a sualna rapthlak tak Gilgala mahni ngaihdan leh inthiam chawpna sual ti tur chuan hruai a lo ni ta. Chutiang mahni inring tawka mitdelna chuan Samuela zilhhauna pawh chu a pawm duh lo va. Saula chuan Samuela chu Pathian zawlnei a ni tih chu a hria a, chutiang a nih chuan a zilhhauna chu a pawm tur a ni a, ama sualna chu a hmu thei lo. A sualna chu hmu duhin a dik lohna te chu puang duh sela chuan he a sualna hi Nakin hnu zela amah venghimtu a ni mai tur a ni. Lalpa kha a tir atangin Sawla atangin intihrang nghal hlauh ni sela chuan zawlneite tirin a hnenah thu a sawi lo vang a, hna tih tur pehin a lo sual tawhna te chu siam that a tum lo vang. Mi Pathian fa intih a a duh dan zui peih si lo tu chuan midangte chu Lalpa thupek ngai pawimawh lo leh za lo turin a lo thunun a. Mahse rinna leh inngaihtlawmna nena Pathian hnena thinlung inchhirna dik taka zilhna chu a pawm leh chauhin a hlawhchhamna chu hnehnaah a la chang leh thei a ni. Mualpho taka hniha kan awm hian Pathian puihna tel lo chuan tih theih kan nei hauh lo tih kan hriat nan malsawmna a ni hlauh zawk a ni. Saula chu Pathian zilhhauna Thlarau Thianghlim hnathawh a hawisan khan amah inthiam chawpnaah chuan luhlul takin a ngaihtuah a, amah chhanchhuah theihna awm chhun Pathian hmanrua pawh chu a lo hnar fihlim ta. Ama duhdanin Pathian atang chuan a intihrang ta. A sual puanga Pathian hnena a lo kir leh hma loh chuan Pathian tanpuina leh kaihhruaina chu a chang thei lo. Gilgalah khan Saula chuan thahnem ngai leh sakhaw mi awm takin Israel sipai ho hmaah chuan dingin Pathian hnena halral thil hlan a hlan a, nimahsela a sakhuana chu a lem mai a ni. Pathian hmaa rawngbawlna a thupek kalh si chu Saula kut tichak lova Pathian tanpuina dawng pha lova insiamna mai a ni. Amalek te a va dona chuan Pathianin ti tura thu a pekna chu a ti famkim vek maiah a ngai a. Mahse Lalpa chuan thuawihna tluantling lo chu a pawm lo, a hming maia tih niawm tak ang chauh chu a pawm bawk lo. Pathian hian mihringte hnenah hian a thil phut pumpelh theihna a pe lo. Lalpa chuan Israelte hnenah hetiang hian a ti a, Mitinin mahni tha tih zawng ang maia tuna kan tih ang hian in ti tur a ni lo, thu ka pek ang che hi ngaichangin in ti tur a ni. Thil kan tih reng rengah hian kan tih hian a pawi angem tih lam ni lovin Pathian thu leh duh dan a ni angem tih kan zawt zawk tur a ni. Mi ngaia kawng dik ni awm tak laka lang a tawp chu thihna kawng ni si a awm. Inthawina aiin thu awih chu a tha zawk. Thil hlan hi Pathian mithmuhah amahah hian hlutna a nei lo. A hlantu tan sual vanga inchhirna zawm zel tura intiamna a ni. Inchhirna leh rinna leh thuawina tel lo chuan i hlanna chu a thlawn mai a ni. Pathian thupek bawhchhe chung renga Sawlan halral thil hlan a tum chu Pathiana chhiatna thlentu mai a lang a pava, Pathian thuneihna chona ang chauh a ni. Chutianga a tih chu van chona mai a ni. Sawl a sualna leh a rah chu hmu reng chung pawhin a thil tih ang chiah chu mi engzat hian nge chhunzawm ve zel le? Pathianin ti rawh u a tih te chu ti duh lovin a thu hnial tlat chung siin thahnem ngai takin sakhaw biak dan pangngai chu an chhunzawm tlat a. Chutiang rawngbawlna chu Pathian Thlarau chuan a chhang ngai reng reng lo. A dante mahni duhthua bawhchhe reng chung siin, thahnem ngai takin Pathian bia a rawngbawlin inhmang tlut tlut mah sela, Pathian chuan a pawm thei reng reng lo. Helna hi ai enthiamna sualte nen a in ang a, luhlulna hi milem biak leh Pathian lem biak tluk a ni. Helna hi Setana lak atanga chhuak a ni a, Pathian laka helna reng reng hi Setana tihchhuah vek a ni. Pathian sawrhkarna dala dotute reng reng chu kalsualna dinchhuaktupa thurualpuitute an ni a. A chakna chu fing ver vek takin chhia leh tha hriatna leh hriatthiamna te chu hruaisualin a thunun thin. Thil engkim mai hi a dik lo zawngin dik niawm tak siin a lantir thiam a. Kan thlahtu hmasa ber te pawh kha bumin bawhchhiatna atang chuan hlawkna an hmu dawnin a inhriattir tlat a nih kha. Setanan a bum tawh te chu a thil tih theihna chuan a bual a tawh tlat a, buma awm te hian Pathian rawng tha taka la bawlah an inngai tlat thin. Kora, Duthana leh Abirama te pawh khan Mosia chunga an hel khan mihring hruaitu satliah ve mai, anmahni ve ang mai chunga lungni lo ni lovin an kalkawng chu a dikin Pathian rawng tha taka bawlah an inngai tlat a. Nimahsela Pathian miruat leh thlan hnawlna chu Krista hnawltu an ni. Pathian Thlarau Thianghlim tilunghnur an ni. Chutiang bawk chuan Krista he khawvela a awm lai pawh khan Juda mite, lehkha ziaktu leh hruaitute pawh chuan Pathian rawng thahnem ngai taka bawlah inngaiin Krista chu an kheng bet a ni. Chutiang ngaihdan chu Pathian duhdana rawngbâwl ni a inngaia mahni duhdan zui si te zingah hian vawiin ni thleng hian a la awm. Saula chuan Samuela chu Pathian mi ruat ngei a nih chu a ring a. Pathian thupek te engmah lova ngai a, Pathianin a zawl nei hmanga a thil sawi te chu a rilru a, engmah lova ngai a, amah inthiam chawpa a kalna chu Setana hnathawh vek a ni. Zilhhauna a tawh chuan luhlulna leh helna ah a thlen a, hei hi Setana zuitu ai inthiam leh dawithiam te tih dan chiah a ni. Pathian thlarau sawichhiatna rapthlak tak a ni. Milem betute chu a langin an zawm ta a ni. Pathian thu leh Thlarau Thianghlim zilhhauna thu ngaihthlak lohna hi boralna kawng lama penna hlauhawm tak a ni. Mi tam takte chu Saula ang hian sual thlemna lam an pan a, a tawpah chuan sual pawh an hre hrang thiam tawh thin lo. Anmahni inthiam chawpin tum tha tak neia inngaiin Pathian an kalsan chung pawhin engmah tisual lovin an inngai tlat thin. Chutiang chuan Thlarau Thianghlim sawmna chu an hmu sit a, an duhthlanna chhiatna ah chuan an luh thlengin an ngaithla duh lo va, chu aw chu an hre thei tawh lo. Sawla chungchangah chuan Pathian chuan an duh ang ngeiin Israel te chu lal a pe a. Gilgala lal pek an awm khan Samuela chuan ti hian a sawi a, In lal thlan leh dil chu en teh u, en teh u, Lalpa chuan lal a siam sak ta cheu a nih hi. Hmel tha tak mai, pumrua pawh lian mi zahawm leh lal hmel pu a lan danah chuan an lo suangtuah thin ang lal zahawmna nei. Sipai lamah pawh chuan a huaina leh a thiam danah chuan hnam dang mite pawhin an zah tur ni awmin a lang. An lal chuan dik taka rorel thei leh nungchang zahawm leh tha tak a put tur lam chu an ngaihtuah reng reng lo va, Lalpa kawng lam chu an thlir reng reng lo va, anmahni duh dan lam chauh chu an ngaihtuah a, eng ang mi nge an chunga roreltu tur Pathianin a duh dan rawnna pawh an nei lo va. Hnam bik an nihna vawng him tura a mi bik an nihna vawng him tur pawhin an ngaihtuah chuang lo. Tichuan Pathian chuan an duh ang ngei chu a pe a, an nungchang leh a nungchang inmil tur chu an ngaihtuah a, an thinlung chu Lalpa ah an pe lo va, an lal tur pawh chu Pathian khawngaihna ngaina mi ni tur pawhin an ngaihtuah lo. An dik lohna te hmu chhuak a, Pathian hnenah chuan rinawmna neia an lo kir leh theih nan hetiang lal roreltu hnuaiah hian an awm a ngai phawt a ni. Lalpa chuan Sawla koah chuan Lalram mawhphurhna chu a nghat a. Amah chavin a hnuchhawn chuang lo. Pathian Thlarau Thianghlim hnathawh chu Sawla chungah chuan a awm a, a chak lohna te leh Lalpa khawngaihna a mamawh zia te chu hriattir turin. Tichuan Pathian a ring ang a, anin a awmpui ang a, a duh dan chu Pathian duh dana a kal a, Thlarau Thianghlim aw a ngaihthlak chhung chu Pathianin a beihna chu a tihhlawhtlin tur a ni a. Nimahsela Saula chuan Pathian tel lova nunna a thlang ta a, Lalpa chu a hruaitu a ni thei tawh lova, amah chu a hnawl ta a. Lalpa chuan ama thinlung ang pu mi a zawng a. Mite chunga hotu ni turin Lalpan a ruat tawh a ni. Nungchanga sualna nei lo ni lovin, mahni inring mi ni lova Pathian ring mi chu Pathian Thlarau Thianghlim kaihhruaia awm mi, a sualna a zilhhau pawh a, zilhhauna leh fuihna pawm mi chu a lalthutthleng a thu turin a kau a ni.